ole kumina hian CM special package minan pe ve hlau maya min du sak tu te chunga ka lo me ma a chan chu keima ni theina mai ba ka khatianga min puina cheng tam taka handon te chuan ma te po kan lo la zau ve theya kumina hianin hei trin thum le achan ve mun te meu mai ma kan la ve a tin kan thlai te po ni dang kum dang te ngai tu chuan ya tlinga kan lom ve khop mai a he ang puina thatak mai min pe tu te chunga lom thu kan sen no ba me khap kumina hian zik lu mun hi ekhar khat tin khat mun tin khat mun kanan ti mai a chuan buk bon mun hi tin ni mun ekhar ni ani a chuan nul hi mun ni a kan ei wangin khu lai dewa kon mun khat ekhar chan ve peng pong bean te tomato te le antram a om the piang kan ti vek mai chuan a vai chuan tin thum le chan ve mun zeta ni a chang chuan hei April May chho te hi chuan dar nga hian thola hian kan om wang to ze Agrico Innovation hi Mizoram lo nei tu te mason na thok chin kan ni a lo nei tu ten an thlai tharan da chatna tan cold storage ripening chamber poly house tele greenhouse mai ba ka thlai en kol na na mamo man ro chi sang quality chatak tak kan pe thei bok Agrico Innovation hian khovel thiam na changkang ber lo nei tu te ban pha ka kan chop chwa sakani ni som pariat thani sang ni le som ni parukani voina hian CM special package long tu pukhuala ser chip darnam veng huan kan fangdona tuna hian a huana kan om me kani
so thai che tha che sang zik lum chang kha phong hwa to na pho hian che sang indam su chi sakata C27 na Irish company e MMA kan nei chak boka don for Africa no Rockstar Plus broccoli te kan nei veka lo chi tur te chung thai en kol na le insecticide le pesticide sang ang kan kol chak boka te hi wholesaling kan pe chuk te reng boka ni heng mei boka hian sprayer te sang asa agri company te masan te balloon te manual le betimang ang te po kan nei reng boka ni he mamotan 8414919963 hian order thei reng ani pukwal chi bai o chi bai le hei easy klum huna kan oma CM special package kha idong ve a engza ngai don ti tiang a che cho sing sari le sang kwa sing sari le sang kwa ani chu chuan ni le mo khami kha i man tang kai dan i na thona la i man tang kai dan in sil theingem hian keli thai mun siam te chuanin kan har san na ber chu lo falak na te lok tham tur chuan chet nat ve deuh te lo nga ya chu tianga han chet tak don chuan ma ni tha mai hi chu lo tok thin lova lo fa kan lak na te hi kan man na deuh ber chu nia tin di hlo te ato em a heng le tha kan han ti ang chi DAP le urea te po hi kan le na sa chung ta chu kan man na tlang pui chu ni deuh mai ane chu chuan ni le tu na hei ji khlum huna kan om ta ji khlum hi enti khunin ngai ku sti tiang November thatir te a hen kan ku ya chunga chon chet fu lo hi om to lo dewa ta chuan December mas don kar ate hian kan phun zo deuh chawani chuan ni le bureng za nge ku sti tiang bur thum ka ku ya kumina hian i fak ku tha ve eng tin ngai ku bi ka mi han kui na hi ram chang deuh lai hi kan thlang deuh thina tho bua he chana thalawa tling ngai lawa chu wangin kan ram nei a hianin kan hanin zu deuh thina seed bed tur lai te hi kum khat leng tal ani lo chuan tha theilo ni le i leilung song bol da ni ji khlumi kuina nang ang tuka kui than om ka ring lawa kui bur thuma he tiang za thi ti theya engza ngai phun lu sing thum le sang thum vel chu nianga kan phun zong hi chu tak chu nia i kui dan han sei te le mi dan sia tan mamo leilung i song bol da ka eng ti te chiam han song bol te vak kha om lawa kan rit phuta uluk takin ta chuan nim ka straw te kan han phula kan an the den ati khan ta chuan zik lum chi kha uluk takin arwal thayang ber tur khan kan han the dar ve chu tuin kan phu hu le veka kan chin ma khan chu te kan phu hu vek to nu chu chang elin uluk tokin kan han khu le ta zan ni hi kan khuwa ani thumna lai hen kan hong ta tok viau bin ka hria ani chu chuan ni le i akti atanga ni engza vela ngai phun son ni som thum thak khat zen zo na ni chu ani chu kan phun man lok lo wangin tu na te phe chuan a lo lian man khopa then chu chuan ani le mo hei ji khlum sing thum chuang i phun ta hemi i phun lu hi eng variety nge ti tiang eng hi rajaki de uvek ani ni le ji lo chu
กุยโล ji khlum variety hen enge ku thai ti deuh ber เนี่ยรายสกีที่กันหันดูเบอร์ชินจูเนี่ย oh อาลุมแต่เพจูเลียนนะอามารอจูอารุชาอาฟิเซล oh เอตลิงเดอเบอร์ชินกันเสียจูว่ากันดูเดเบอร์จูนี่ลมฮี chuan ani le mo hemi ji khlum hun hi engtin ngei song bol เฮ้ยกันว่าไฟกันหันฮัลกางวาร์มังเตกันหันขอเฟลเวกนูหันกุมินชวนให้จักตัวนึง oh อุลุกโตกินกะเลตีร์เวกะ oh กุมนี่กุมทุ่มกันเราในโซนโตวางินกันเล็ดพุดเวกะที่เห็นรัวเทียงเบรินกันนั้นกันเสียมตีร์เลยoh call thau chuan min siam oh van thave chu ชวนให้รำรัวเร็มเหล่าสวลปุ๋ยเตโปฮี oh ที่ข้าน่ะจูลมามตาถ้าเขาไม่ดูทุสามันนี่ oh chuan ni le hei hi eng ti khun vela nge asa thei tan ei rin ให้ทะเลทะไลฮอลเวลามาร์สนี่ส่งปังส่งปรุกชาวะแต่จนอาสาเทตัวอัง oh ดูนะให้น่ะกุมเพชรพุดจันตัวให้ nia hei akum tran to a mu nom tran to asa thei don tran to ni chuan ni le i thai mun zong hi eng tiang zaw nge ni ang kumina hian จิกลูกมุนที่เอคาร์ขัด tin khat mun จีนขัดมุนกันนั่นติไม่อะ oh ส่วนบุกบอลมุนที่จีนนี่มุนเอคาร์นี่ oh อันนี้ส่วนนูที่มุนนี่กันไหนวางินคู่ลายเดียวกันมุนขัดเอคาร์จันเวเปียงปอง oh บินเตโตมาโตเตเลอันตรัมอมเทเปียงกันติเวกไหม oh chuan a vai chuan จีนทุ่มเลจันเวมุนเสร็จนี่ kumin chungai siam อืม ni le mo eng in na tho dan hi min silte rama in riak thin nge ji กันเรียกได้อุจจาระไหม oh เองหมอขอชูงะเละเองมาเฉียดนะเตอมันนี่เราจน oh กันด่านปังไอจนกันเรียกก็ oh เราฟ้าให้ปันนี่ขัดที่สุกันอมปุ้ยเร่งบกก็ oh ที่มันนี่ไม่ให้จนติเสียนั่นแล้ววะ chuan ni le na hin thok na sata ni i si nga dar eng sang in tho ta ya dar eng sang in ban thin min อาจารย์จนให้เอพริลเมย์โชว์ oh แต่ให้จนดาร์งะเห็นขอลายเห็นกันวังตัวเจ้ chuan ni ta ya dar eng sang in ban thin หมู่ไทยชุ่งเห็นไหม ani chuan in jing dar nga tanga tlai dar nga dar gar khat vel chol ula ดาร์กันนี่เวลกันจอล ani chu in thok nem hle mai ni le na tho hi nuami tiam ti tiang kan zot เนี่ยนวมติตักก็ถอหิกันตุมะอันนวมบก็ให้ oh มานี่ไทยอันหมู่เตหินวมเวะไทยซิงไทยทาร์อันนวมขบไหม chuan ni le mo i na in thok na sata in tak satan hian a thalo lamin nge thalamin hrisel na i hrisel pha em ti hi ka ti หาลุตุกเตหิจุดทะละวะ oh อามารอจุนะถกเราอมริงก็ตะจุดทะละวะ oh หาลุตุกเราว่าถอยจะมีซิงปนกันไงอีจอก oh นี่อินกะเสีย alom om lu tu ke ole amun na ngai kal leng bok bon hi kumina eng zangai phun lut le ti tiang กันพุ่นหลู่จงจุดสางรุกเละแกมันเนี่ย in va phun nem ve bok bon hum hi eng tiang a zaw kan ti kha จีนนี่มุน tin hi muna sang ru ka phun oh chuan ni le eng ti khun in ngai ku bok bon hi บอกบอลฮิซูซูนขาแห่งกันกุยoh ทิ้งกลางกันว่าตา oh เจ้าเหล่าเตอิน oh จวนกันอันกุยพุ่นรัวพุ่นซ้นรัวละนี่อาคารพายแห่งกันพุ่นซ้นทำไมที oh chuan ani leถ้ามีบกบนพี่ก็ตานเฮีย CM special package สุอีมังจังกายมตีก็จอดดูจ้ะแต่แรงไหมอันนี้นักตะกาจวน
a hun taka thlai kan ching thei te kha a poimo na lai ania hun taka hlo faroi na te kan neya tiang khan pathian zara CM special package ani na ang khan mal som na te po hi ani tel hian ka hria hei chu wang chuan I bok bon te pawh a that phai ni hre ni mo nia kumina hi chuan kum dang zong ain ke ma ni to ka kan nga ti mai la chuan ni le in phun lu ta a eng ti kar dana nge in phun tlang pui fit thum nge fit ni le chan ve fit thum vel hi ni tlang puya alen a in kar hlat zong chu alen in hlat zong chu fit li vel ni ang ni le phun jing nge thai ti phun khat deuh aram hi heng lai chu ha ve to chu wangin phun khat vak po kha om je nei lawa tin athi du em mai bok bon hi ei tu na po hian ara thu to hi athi ro le bum mai thina tiang khan kar tin mai hi thi thar hi lo om ve renga chu wangin a thol du em mai a phun khat deuh chuan pakhat a lo thi khan ol du I zela ke ma jing dewa kan an ti thin ni chuan ni le lei lung buat sai da hi min sil te bok bon bi ka hi hei po hi tractorin voi thum kan let chuak to khat to khen chaw le ve renga nga ya a mun nga ya thlai chingai kan phuna khat to khen kan let ve reng ani chu chuan ani le mo in phun lu ta a tuin petem kan ti te te reng mai eng tik dara ngein pek thatin hi pek kan an du thina kan dai chi lo that thu ma hen voi ni ang vel chu kan lei ani tui chuan ni le lei tha te in petelem lei tha hi DAP le urea chaw pol hi kan rin ang tok kan chaw pola kan pe ve mai thin ani chu chuan in tu na hian thena ra thalu tuk ta a kar masalam pangte masale te khan kar khata engza vel ngei lo thei bek engza nge ti te tu nai chho chu kan lo hnem ve khop mai a bek som pariat atanga bek som ni panga kar phasa te phei ka chu ka bek som ni panga te me kha kan lo ve a chu ani de utlang pui mai tu nai chho chuan ni le heta a hmunain pe nge nia bazar in pe a hmuna hian khilai pek house a khian kan an phur chowa khilai hen rekso in kan plan thla a tholai hen a lut thei ve ka ta chuan rekso in kan thiar chho mai ti khan chuan engza nge ni a re tlang pui tu na chuan a tlom ang a ti ro tun hi a tlom lai takania cheng sari ang te khan min ron pe a mar chu kan van ne ke ni hi voi khat kar khat sia kha cheng sari ang chuan min la pe a cheng riat cheng som panga thlem khan ala tu te hi ni sang kho hran an nia ron ngam huai dewan oma doi dewan oma chu tiang vel chu ni ani ni le khoi ateng nge ron an lo kal tlang pui a lei tu te sership an khar hi atam ber la tu ta chun nia chuan thiak atang te na thial atang te thil tlang sum sui chu tiang vel chun ni a then zo te pon lokal ani chu tlom deu ma se chu inga a quintal sari te lo thei tlat ani quintal riat te tiro quintal som thuak te ni bek som panga chu mo be quintal som ani chon ilei nem sim alo ma tha lom chu ya tiro ni le mo ti teang hei kum tin hian nul munisiama kumina I nei tha I nul mun siama tang hian hlok na I nei ton in nang ma ni ya in le lo te enge motor te enge mote hlok na in nei em to lok na antila nia thok vereng na chu in te kan save me ka apro pui ve chu hemi huan thai siama tangin ani deuh berang chu source dang kan nei lawa ke ni ti chu ya huan thai tanga in sakhia harania ei tur nei mai hi chu hara ma se in le lo sakte engemo I chung ko han ben bel anga hi a har lu tu ka hei
nang ni chuan chu tiang chuan in lo din theia tin sum hi lak lu tam le tlem po hi ni lawa man thiam hi poimo pu khuala ta hi chuan in sum hi ani na ang in an mang don ti hi chianga chu wang chuan an sum nei anga kha an mang hu don ani chu poi khop mai a poimo khop mai in zirna na a tha sum lak lu tam ain le tlem ain man thiam kha kan zirangai mi zo te hian ti te poi ka sei tel du ani chuan in ni le thai hi chi sang sang in ei ta a enge en kol nuam ti ber en kol nuam ti ason vai mi en kol son nuam de uber lo mi ka ti chuan in ni le I thai hi nga hian enge I ngai hlut de uber ti tiang bok bon hi lu ber chu ni hi a chan chu kar tin ania kar tin a lo thei ti hian an ra a kan an lo fai viau me kan ti pon kar le chana ngai te ni ron ra le maya kha kan ba nuk te ni ro mai ni chi awan tha em be ta chuan ni le mo thai sang sang in nei a enge I ei tam de uber ti tiang lo la an tam hi kan ei tam ber lo mi le ka tia a chan chu chuan khat po hi tel lo han ei han om hi a har ani le kum ya om lo po hen a le pe ke chu ngei hi ngai to ni le kum chuan deuh thoin an tam chin nei thinem nei thove chan chu heng hi a rema thingtlang lam zim te bok bon che koina na kan wa khan lo om ve thin ta kan ngei lo ni me ani chu alom ome mun dang ai kal leang ole tomato muna kan lut le ta hei tomato po lo ra thu maya tomato hi eng variety nge hi chin heng hi raksak ning ka hria ar ka raksak raksak chuan eng ti khunin nge ni le I tomato hi I kui heng po hi October tha top lama khan kan kuya chuan November tha a phun vek ania November tha nia tuan a ra hin lo to em lo to kan ei to a sal te po kan sal ve to ani chu chuan ni le mo tomato thi a sei a zam na hi siam anga ya thina na ani lo pon khai anga ya a buai tha ki tiam tomato chin a chin he buai tha tu ka a khai te hi to pin tai hi om lowa khai en kol buai tha tak pol ning ka hria ni le hlo ki tiam tomato chin hi chin tam te chuan a hlo kong kum dang kan chin to thina te phe chuan a hlok ve khat tho ve a na hi tam ema han chin ur viu po hi har khai dang hi kan du tho thina wang hian ni in dayang harang tomato bi ka chuan ni le en kol dan tlang pui min silte tomato hi hei a zam na ka siam dan hi ti hian kan mu ve ka a onin huan pal ang design in kan te ka lo la ti on lo ma hei duain on deuh ni se ti khan ama hi azam ve maya phor angai lowa chu kan han du na chan khan ni maya chuan ni le apeng te pai nga em apeng pai nga ye apeng noi hi chu pai nge tur ani ara po hi quality deuh nge han ti tak chuan chu tianga en kol chuan apeng paya tin a hna chang te khai pai nga em a hna chang te po hi kan phi thabor bor ze chuan ni le I tomato hi tui pe to em ti tiang pe to voi ni vel chu kan chom ve to ni chu ni le lei tha lam pang te chu tianga chuanin lei tha MOP MOP ka tela le NPK in MOP le NPK chopol khan ka kap maya a kai ni kap maya a kai in ka kap chuan engting e tui chopol dan min sil te chu taka chu NPK hi hani oimeno te chi khatiang khat khan min sil thin dan ania chu mi le MOP po
chu tia ang vel hisap chuan kan choka อ๋อ bura han kan tel top mai อันนี้ชูบูร์ขตาชงชูอีกาปะอ่ะฮอลโลวะ holove เออ blue bordo te po hian kan kap thin อ๋อบลูบอร์โดเตปอกางาย oh นี่เลยให้มีบีกะฮิตอมาตอมุนนะฮิอีอะไรลง2บอลเอเมมางายแล้วสินะนี่มั้ง song bol ran love อ๋อ a cheng chela lai bera ti hian ka ching hlaw ani he อ๋อ rual rem de ulai kha thil dang aka du sia นี่ตอมาตอจีนนี่โลกที่เตียม soi to ang khan chin tam deuh chuan thil hlok tak chu ni ara du em mai thil chin hlo tlin ol tak po ning ka sia อ๋อนี่เลยhar sat na lai au mem tอมาตอจีนนะเห็น har sat na lai ber chu khai ngai kan ti chuan khai hi angai renga chu tha du lu tuka อ๋อ har sat na lai ber ni khre chu ti lawa te chuan thai chin nuam deuh chu ni อันนี้จูโอเลอารมณ์มุนดังไอ้กันเลยโอ้ตัวนั้นเห็นไฟมีมุนากันลูดเลต้านี่ไฟมีเองไฟมีไงติเตียง korean vai mi ban tiang si คอเรียนไฟมีมันเนี้ยเฮ้ยเองติคุณไอจีนไง December hatir te akan tu khanin ka December hatir nia tu na hian February ni som pariat ania eng ti ga ngai in sengang tun thatop te chuanin ake thei mai ang อันนี้จูนี่เลยกุมขตาเห็นไฟมีไฟสางไงจีน voi thum a thar man ไฟทุ่ม ro tui om chung hian โอ้ยฟันชอบจวนนี่เลยไฟมีอีจีนฮีตุยเป้กังไงเป้กังไงหรือวังngai ve thove voi khatte chu kan pe ve a โอ้ hemi folar mi om hian a khoi do em mai a ven un chu ngai ve a โอ้ kan han ena alo phut sir ser kan mu hi chuan โอ้ aka na hlo ang chi khan โอ้ kan han ka pa npk kan pola kha mi hlo le npk kha โอ้ an nge em mu thei hian aron thlom mai cha โอ้อันนี้จูนี่เลยไฟมีจีนที่ช่องช่างกล้าก็เตรียม zong sang ta ke kan ching ru tui om chung zong ke kan ching ro mai ni bok bon ka ra te khian khat moi to kin kan ching vek โอ้จวนนี่เลยอ่ะโลกที่สิมสิเมม loke a lok ve lu tuk เนี่ยเฮ้ยอาการอะจีนปลเทียทิลถ่ายทั้งเนี่ยนะปลเทียตานี่จุดโลกนะตัวปก pek กันเนี่ย som ni ang vel te kan tu chua hi chuan nuai khat le sing hi khat hi chu kan le nge อ่ะฟัดชาเวนี่เลยก้มขัดที่เองใช้เงินเป๊กกลางปุยบาซาระเห็น ai nang lawa bazar han ti la eng ma hi na kan hon ngai lawa โอ้ให้ตาอินอันนั้นเราเวกะ huna vek hin an ron la โอ้จุดอินโฟนโลกไม่ถินไงจริงไง an ba nin min an phone jok thin om do nem eng ti nge om do na don tia โอ้ ta chuan kan nei thei hun tur om hi kan Sri Lanka ro kan mai โอ้จวนกลุ่มขัดเอาไว้ทุ่มเวลจริงตาไฟมีมจุเอาอีกโลกปุยอมเว a thakop mai vai mim hi โอ้จวนนี่เลยกุมินาเฮียนอีจริงเลยฟักโดนไฟมีม kan ching le ang dam te kan om chuan อ๋ออะโลมไหมเฮ้ยฝอยน่ะอินคอมนะหุ่นชัดตักไหมอีหวนฟันนะหุ่นกันเนี่ยกุมิน่ะถ่ายตั้มตักเหล่าทาร์ละมัลสมนั่นเองปะเทียนมัลสมนั่นเองถ่ายตั้มตักเหล่าทาร์ละฟิเชลละทานเองซุ่มตั้มตักละลูตูรินดูสักนะกันหลานังเจ้า